Krista hmingin chibai u le. Lota duhthlanna dik lo atanga ringtu ten kan zir theih tur ni awma ka hriat te rawn tarlan ka tum dawn a ni. Awle, Lota chu ringtu dik tak a ni tih Petera thawn hnih bung hnih chang sarihah khan min hrilh a ni. Lota chu ringtu dik tak ni mahsela, a duhthlanna dik lo avangin amah leh a chhungten thil tha lo chi hrang hrang an tawrh phah tih Genesis-ah khan kan hmu a. Chuvangin keini vawiina ringtute a bik takin chhungkaw pa berte hian kan duhthlanna dik lo avanga keimahni leh kan nupui fanautena thil tha lo leh chhiatna lakata an filim theih nan Lota duhthlanna dik lo te chu engte nge ni tih i lo en ho vang u. Genesis bung 12 chang ngana kan en chuan Lota chu Abrahama nau fapa, Pathian ram tiam Kanaan lam pana Abrahama zuitu a ni tih kan hmu a ni. Genesis bung 13 chang hnih atanga chang kua kan en chuan Pathianin Abrahama Mal a sawm ang bawkin Lota pawh mal a sawm a, tichuan a ran tam tak an lo nei ta a ni. Khatih hun laia an hausakna tehna ber chu ran an ngah leh ngah loh kha a ni ber a. Abrahama leh Lota chu Pathian malsawmna a zarah ran tam tak an lo nei ta a, tichuan Abrahama leh Lota ran vengtute inkarah chuan buaina a lo chhuak ta a ni. Tichuan, Abrahama chuan, E khai, keini unau hi awm dun thei kan ni ta lo. Nang vei lama i kal chuan kei ding lamah ka kal ang, ding lama i kal chuan kei vei lamah ka kal ang, chutichuan kan inthen ang, tiin Lota chu duh a thlantir hmasa ta a. Tichuan, Lota chuan a han en vang vang a, a ran tlatna tura hnim thatna leh tui thatna hmun Jordan phaizawl chu a thlang ta a ni. Lota duh thlanna a kan entawn loh tur chu hei hi a ni. Lota hian a pa Abrahama tan ngaihtuahna nei miah lovin a hmuh theih ram tha kha inthlahrung miah lovin a thlang hmiah mai a ni. Vawiina ringtu ten heta kan zir tur pakhat nia ka hriat chu kan thatna tura duh kan thlanna ah hian midangte tan pawh kan ngaihtuah tel tur a ni. Keini tana thil tha ni ringawt mahsela midang tana Eng chhiatna nge, eng harsatna nge a thlen ang tih kha ngaihtuah tel zelin duh i thlang thin ang u tih chu kan zir tur pakhatna ah ni sela. Tichuan, Genesis bung 13 chang 12 kan en leh chuan Lota chu phaizawl khuaah te chuan a awm a, a puan in chu Sodom khaw thlengin a sawn zel a, a ti. Lotan Sodom khua hnaia a va insawn hi a pawi hle a ni. Tichuan a tawpah chuan Sodom khuaah chuan a pem lut ta nghe nghe a ni. Duhthlanna dik lo tak kan entawn miah loh tur a ni. A chhan chu chang 13naah khan Sodom mite chu Lalpa mithmuhin nasa taka suaksual leh misual an ni a ti. Lotan Lalpa mithmuha misuak sual lutuk ho awmna khua a a pem lut duh hi amah leh a chhungte tana lungngaihna leh chhiatna thlentirtu chu a ni. Sodom mite chu Pathian mithmuha an sualna a nasat em avangin Pathianin a tih boral tur thu Abrahama chu a hrilh ta tih Genesis bung 18 ah kan hmu a ni. Tichuan, Abrahama chuan a nau fapa Lota leh a chhungte chu a hre reng a, an him theihna turin a ni ber ang chu. Sodom khuaah mi fel 50 an awm chuan i ti chhe dawn em ni? tiin Pathian zah ngaihna chu a ngen ta a. Nimahsela, Sodom khuaah chuan mi fel Pathian ringtu mi 50 pawh an lo awm ta reng reng lo va. Tichuan, Abrahama chuan 50 atangin 45 ah, 45 atangin 40 ah, 40 atangin 30 ah, 30 atangin 20 ah, 20 atangin 10 thlengin a tla hniam zel a. Nimahsela, Sodom khuaah chuan Pathian ringtu mi sawm pawh an lo awm lo a ni. Hetah hian enge kan zir theih tih chuan Pathianin a tih boral vek tur misuaksual ho zinga awm tura Lota duhthlanna hi kan entawn tur a ni lo. Lota duhthlanna dik lovina a rah chhuah chu amah leh a chhungten harsatna leh chhiatna an tawh phah a ni tih Genesis bung 19 kan hmu a ni. Lota duhthlanna dik lo pakhat leh chu Sodom khaw upa hruaitu pakhat dinhmuna a thu duh hi a ni. Genesis bung 19 chang khatna kan en chuan Lota chu khawkulh kawngkharah chuan a lo thu a tih kan hmu a ni. Khatih hun laia khawkulh kawngkhar hmun chu thubuai te an remna hmun, a ram awp dan te an rel hona hmun, khaw upa leh hruaitute inhmuhkhawmna hmun a ni. Chuvangin Lota hi Sodom khaw upa leader pakhat a ni ngei ang tih chu a rin thei a ni. Lota hian Sodom khuaa mi tha lo lut te a hum theih nan tiin hruaitu nihna hi a lo chelh ve tang tang nge chu hriat loh le. Engpawh ni sela, a mikhual te zawk khan amah kha an leh hum ta zawk a ni tih chang 10 atanga 11 ah khan kan hmu a ni. Awle, helaia kan zir theih tur awma ka hriat chu Lota ang hian Misuaksual te zinga upa hruaitu nih hi kan duh tur a ni lo tih hi. Sodom mite suahsual zia chu Genesis bung 19 chang li atanga chang kuah ah hian min hrilh a ni. Tichuan Lota chuan a mikhual te chu a inah a hruai lut ta a. Zan an mut hmain Sodom khaw mite chu veng tin atangin a pui a pangin an lo kal a, Lota in chu an hual vel a. A mikhualte chu an hnenah rawn hruai chhuak turin an ngen ta a ni. Sodom mite ho chuan, Anni kan pawl theih nan kan hnenah rawn hruai chhuak rawh, an ti tawp mai a ni. An sualna rapthlak zia chu kan pawl duh tih te kha an tan tawngkam zahthlak pawh a ni miah tawh lo a ni. Lota chuan a mikhualte aiah fanu virgin pahnih ka nei a, chungte chu ka pe zawk ang che u, a ti ta a ni. Heta Lota thil tum dan tha lo lutuk kan entawn miah loh tura chu Sodom mite suahsualna kha Pathian duh lo zawng suahsualna veka thawi dam a tum hi a ni. Sodom misuaksual ho hnena a fanu virgin pahnihte pek a tum hi chu a ti mak thlawt a ni. Pathian duh loh zawng sualna chu Pathian duh loh zawng sualna veka thawi dam kan tum chuan buaina lian zawk leh sualna lian zawk chawh chhuahna mai a ni tih hi kan zir tur leh kan vawng reng tur niin ka hria. Sodom mite chuan Lota thil tum chu an lo duh ta aw zawng lo mai a, anni chuan kiang mai rawh an ti a. Lota chu an khaw mi tak tak pawh ni lo, mikhual rawn pem chawp an chunga thu neih tum ve zui tiin Lota chu zahderna chhe te mah nei lovin mualpho takin an siam ta a ni. Misuaksualte roreltu nih chu zahna leh mualphona mai a ni. Chuvangin Lota ang hian misuaksualte zinga roreltu lian tak ni turin miten eng ang pawn min rawn sawmin nihna min rawn pe mah sela, ringtute chuan kan duh tur a ni lo tih hi i vawng reng ang u. Sodom mite chuan Lota thu chu engah mah an ngai reng reng lo va, Lota chu an bawh chiam a, kawngkhar chu tihchhiat tumin an rawn hnaih a. Nimahsela mite vantirhkohte chuan an kut an zen chhuak a, Lota chu an hnenah inchhungah chuan an hnuk lut a, kawng an khar ta tlat a. Kawngka bula Sodom mite chu a lian a tein an mit an tih del sak a, chutichuan kawngkhar chu an zawng hmu zo ta lo va. Vantirhkohte khan Lota kha chhan chhuak lo phei sela chuan Sodom mite khan Lota an vau lawk ang khan Lota kha an pawng sual chiam dawn a ni. Mahse, vantirhkohte khan an chhan avangin a him ta a ni. Lota chuan Sodom suahsualna te chu ti ve kher lo mah sela, Sodom khua a awm avanga amah leh a chhungte chunga thil tha loin a nghawng thui zia chu hetiang hi a ni. Pathian vantirhkohte chuan Sodom leh Gomorra chu an tihchhiat tur thu Lota chu an hrilh a, amah leh a chhungte zawng zawng chu Khua ata hruai chhuak rawh tiin thu an pe ta a. Tichuan, Lota chu a fanute neitu a makpa te hnenah chuan a va kal a, Tho ula, he mi khua ata hi chhuak rawh u, Lalpan khua hi a ti boral dawn a ni, a ti a. Nimahsela, a makpa te chuan fiamthu ang lekah an lo ngaihsak a, engah mah an lo ngai lo a ni. Chutichuan, Lota chuan tumah hruai chhuah theih reng a nei ta lo a ni. A nghawng pawi dan chu hei hi a ni. Pathianin boralna meipui laka ta Lota leh a chhungte zawng zawng kha chhandam a duh. Lota chu anmahni hruai chhuak turin mawhphurhna a pe. Mahse, Lota chuan tumah hruai chhuah theih a nei lo. Vawiina keini ringtute pawh kan chhungkhat lainate zawng zawng chu Pathianin chatuan meidil laka ta chhandam a duh. Chatuan meidil kal tur kan chhungkaw zingah, kan chhungkhatte zingah an la awm em? Anni chu Pathian thinurna chatuan meidil laka ta hruai chhuak turin ringtu nang leh kei mawhphurhna Pathianin min pe. Lota anga misuaksualte zinga kan awm reng chuan tumah hruai chhuah theih kan nei lo palh ange tih hi i hre reng ang u. Genesis bung 19 chang 15 atanga chang 16 a min hrilh. Lota nuna kan entawn miah loh tur pakhat leh chu Lota vuai chana hi a ni. Pathian thinurna meipui kha a lo thleng dawn tawh. Tichuan, khawfing a chah ve leh chuan vantirhkohte chuan, Tho la, i nupui leh heta i fanu pahnih awmte hi hruai rawh. Chuti lo chuan he khawhremna ah hian in boral ve dah ange tiin Lota chu an tur ta sek a. Nimahsela a la muang hle si a. Tichuan Lalpan amah a khawngaih avangin mite vantirhkohte chuan a kutah leh a nupui kutah leh a fanute pahnih kutah chuan an chelh a. Tichuan An hruai chhuak a, khaw pawnah chuan an dah ta a. Engvangin nge misuaksualte chunga Pathian thinurna meipui a lo thlen dawn tawh pawha Lota hi a la muan chan tlat ni? Sodomah khan a awm rei lutuk a, a chhur bur zo ta vek a niang chu. Sodom suahsualna te chu ti ve lo mah sela Sodom kha a ngaina ta tlat mai a, a tan chhuahsan chu thil har a lo ni ta a ni. Lalpan amah a khawngaih avangin vantirhkohte chuan a kutah an chelh a, tichuan khawpawnah an kai chhuak ta a ni. Vawiina keini ringtute pawh kan awm lohna tur hmunah kan awm em? Lota ang hian Pathian warning na pawh dawng tawh si a, Chhuak mai lova kan la vuai cha cheu chuan bana kaih chhuah hial kan ngai palh ange. Chu chu kan tan thil tha tur a ni lo. Kan awmna hmun te, kan hnathawh te, kan tawng duh dan te, kan ngaihtuah dan te, kan ei leh inthleng hian kan awm dan te hi Pathian thu Bible-a min hrilh. Ringtute awm dan tur nen a inmil em? Ringtu nena inmil lo thil tha lo chin te kan la nei em? Engte nge chhuahsan loh kan la neih? Eng Sodom te nge kan nunah kan la kawl? Eng ang Sodom te nge chhuahsan loh kan la neih? Lota anga Lalpan kan bana min rawn kaih chhuah hial ngai khawp a, kan vuai cha chuan chu chu kan tan leh kan chhungte tan thil tha a ni lo. Lota pawh kha Sodoma ta chhuak mai lova a vuai cha avang khan a nunna turin hah tak leh hlau chunga tlan char char kha a lo ngai ta a ni. Khatia Vantirhkoh ten khawpawn lama an kaih chhuah hnu khan a nunna turin Pathian buatsaih tlang lamah chuan chawl miah lova tlan tur leh hnung lam hawi miah lova tlan char char turin Vantirhkohin a hrilh a. Mahse, Lota chuan tlanga a tlan thlen zawh chu a rin loh avangin Khaw hnai berah min tlan luh tir rawh tiin a dil a, chu pawh chu an phalsak leh ta zel a ni. Pathian khawngaihna sanzia hi a ropui a ni. Keini vawiina ringtute pawh kan nunah Pathian duh loh zawngte kan tih palhin kan nunah kan taksain a lo tuar a, a chang phei chuan Pathiante chu kan mawhchhiat duh leh lek lek leh nghal a. Engpawh ni sela Pathianin Vawiini thlengin kan tlin lohna te kan fel lohna te min hriat tir thin a, ringtu unaute atangin emaw, Bible thu atangin emaw chung atanga chhuak mai lo a kan vuai cha reng thin avanga kan tawrh tam tak te hi a awm thin a ni. Chuvang chuan chung Sodom lakata chu chhuak vat ang. Vuai cha lovang, chuti lo chuan Lota ang hian hah lohna tur puiah kan hah ang a, hlauh loh tur pui pui te kan hlau dawn a ni. Awle, Lota nupui erawh chu hnung lama hawi avangin chi khawn dingah a lo chang ta a ni. Lota leh a fanu te pahnih chu Zor khuaah pawh chuan an awm ngam leh ta pek lo va, pukah chuan an cheng ta a. Tichuan, a fanute pahnih chuan an pa chi thlah mang lohna turin tiin an pa hnena mu turin ro an rel ta a ni. Tichuan, an pa laka ta chu fa an lo pai ta a, fapa ve ve an hring ta a ni. Mahni pa te meuh pawh mutpui pawisak lohna hi khawi atangin nge an hmuh ni? Khawi atangin nge an lo neih ni? Sodom misuak sual hote atang bak lo chuan khawi atangin nge an hriatin an nei ang? Heng zawng zawng hi khawi atanga bul lo intan nge? An pa Lota duhthlanna dik lo avangin a ni. An pa Lota laka an hrin fapa pahnihte atang chuan Moab leh Ammon hnam an lo chhuak ta a ni. Moab leh Ammon hnamte chu Pathian hnam thlan Israelte dotu Pathian thinurna tuartu hnam an ni. Tunah phei hi chuan Moab leh Ammon hnam hi he khawvelah hian an awm nge awm lo tih pawh tuman kan hre lo. An mang zo vek tawh a ni ber ang chu. Awle, Lota leh a chhungte chunga buaina leh chhiatna lo thleng zawng zawng hi engvang nge? Chhungkaw pa ber Lota duhthlanna dik loh vang a ni. Lota duhthlanna dik lo hi engvang nge niang le? Lota hian hmuh theih thil enin a kal a, khawvel hausakna hi a um lutuk deuh niin ka hria. Khatia Abrahama'n duh a thlan tir lai pawh khan a han en vang vang a, lei lam hausakna Aigupta ram anga ram tha kha a thlang tawp mai a. Tichuan Phaizawl khuaah te chuan a insawn kual zel a, tichuan Sodom khawlianah chuan a tawpah chuan a insawn lut ta nghe nghe a ni. Lota'n engvangin nge Sodom khua a insawn luh? Lota hian khawvel hausakna umin hmuh theih thil lamah hian a kal lutuk deuh niin ka hria. Ringtute tan khawvel hausakna uma Hmuh theih thila kal hi buaina leh chhiatna mai a ni tih hi he Lota duhthlanna dik lo atang hian i zir hram ang u. Johana thawn khat bung hnih chang 15 leh chang 70 ah hian ti hian min hrilh a ni. Khawvel hi hmangaih suh u la, khawvela awmte pawh hi hmangaih hek suh u. Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni. Pathian duhzawng titu erawh chu kumkhua in a awm reng ang. Chuai thei leh boral vek tur khawvel hausakna leh hmuh theih thila kal lova, Lota duhthlanna dik lo te chu zui lova, Pathian duh dan nena inmila duh kan thlan zel theih nan Lalpan a thu kan za atan malsawm rawh se.